Chỉ bài ule dâu xí, tui xí, ol sam xí in tu chuma hian Atta Ladoo siam dan ron tar lan katum do na Atta le Kurtai mangin Atta Ladoo hi kan siam do na ni keima anga Kurtai ngai na in lo ni ve ni phei chuanin hei hi ei tur du thu sam ania atuya a hrisel boka mitin ten kan siam thei ania tin no pangin an loma upalam te po ina an lom tur le tuyan ti tur ania in zawai lo siam ve vek don nya tui no chanve I chuang anga heta hian kurtai kan pol don ani kurtai hi no khat kamang ani kurtai hi ti hian kan chuang char charanga kan chuang tuianga kan chuang kang don ani atui hi kang deuh hlek turin ti hian kan chuang anga chumi hnuwa kurtai tui kan chuan te hi kan thlifi manga abol hlo zwal pui hi ti hian kan pai chuak don ani chumi hnuwa chuan butter kan chuang tuianga butter hi Fiante thum ka hmanga butter tui kan chuana hian Atta no ni kan telanga ti hian min turin kan chok char char don ani hei hi main hiam te ya minute somni vel ka choka Atta hi ti hian an lo ut thapanga an lo min to don ani minute somni hnuwa chuan chumi hnuwa chuan Atta te chu kan la hranganga kurtai tui kan lo chuan sa to te kha kan da shan te kha ti hian kan polanga ti hian uluk takin kan chaw pol don ani ti hian zoi te te in kan chaw pol zelanga uluk takin ti hian kan chaw pol don ani chumi hnuwa chuan hlawm thein an lo om to anga an dai deuh hnuwa ti hian kan hlawm anga bong hnute powder a ti hian kan tal don ani bong hnute powder hi du chuan a hman lo thei thowa amai ro chu ti hian atui le zwal ani ti hian kan da hranganga kan du du huna thingpui sen te nen te po tui takin kan ei to don ani